ni tin ISUA nen ngai thatu zong zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu tukina chuan Mite Ngaihsak Theihna Thilpek inai kha Hmang Chhuak Rawh ti kan ngai thla ho le don ani ma ni thatna tur chau zong lovin midang thatna tur po zong ro u Philippi bung ni changli mi khom na hmuna ilu in an phone khoya social media lo khoyemo mi lo bekwal vel emo engzat ngei mu video en le game te hi khelin kan kun ngur hlom china kan beng no na earphone manga kan thil ngai thlak te chuan kan bulami te chong she theilovin min siam fo chin kan chian te nen thingpui dora chut ho lai reng po in an ni biak ai chuan Facebook Twitter le Instagram vela kan chian te ngai poimo zok hlau te po hi thil ol sam takani chian kom reng chung si in Twitter a ithil tweet mi in engzat nge retweeta mi engzat in nge like ti ngai poimo zok fo chinem pathian in chian chatak apek che ai khan nangma in ngai poimo zok fo chin ti na alo ni kan man ro siam chhuwa te le kan changkan na ten min ti buai reng na le kan ril ru bo midang te Ngaihsak thei to lo khopa min siam na khovela kan cheng me kani hi in lai chi na hlim zok nei idu chuan midang Ngaihsak na I hlo ta kha nei let leang che kan Bible chuan ma ni thatna tur chau zong lovin midang thatna tur po zong ro u ti in min shila chu ama inaron tup lawani te ro mi ten enge an Ngaihsaka an tui zong ti ngai poimo mi ini lo thei ini dana reng midang te Ngaihsak ai chuan mi ten min Ngaihsak se ti kha idu zok fo chin nge yang ma se midang te ne na ipek thei ro pui ber chu I Ngaihsak na kha ani a chan chu I Ngaihsak khan I hun ipe ti na ani a I hun ipek chuan I nun na ipe ti na ani a I hun chu kau kir le thei to lo chu wang tak chuan ani midang te Ngaihsak na na I hun ipe kha alut em chan chu ni hei hi ani in lai chi na nget tak nei tura man ro ho tham tak ma se hlu em thung si chu I fa te ngai nat zong kha I ngai nat pui ve em I kop puin a soi du te I ngai thlak sak chinem I tho pui ten an biak che in I Ngaihsak chinem I chen te in bula I kal khan enge anti I Ngaihsak chinem midang te Ngaihsak Theihna I lo hlo to nei let le I zir na kha mangai na lan chwa tir na poimo takani chu chuan in lai chin na asiam cha in nun hlim tak nei Theihnan apui nge yang che ngai thatu zong zong te lalpan kan za tan kan thungai thlak te malmin som sak cheu om se amen